Cross thu chu boral me tan chuan atna ani. Chhandam mekte tan chuan thil tih theihna ani. Aw cross miten hmu se thinlung hnawl hrin mah se. Kei chu ka damna cross ka thiam channa ani. Lawmin ka puang zel dawn, lawmin ka puang zel dawn. Ka damna Krista cross chanchin hi. Chuang turin ka nei lo, sawi tu pawh ka nei lo. Ka damna Krista cross thu chauh lo ni chu. Ka hriatna te hmangin damna ka lo zawng a. Ka theihna te hmangin a rawn ka lo bawl a. Mahse ka hmu zo lo. Thlamuan in chu ka dam na chu Lalpa cross thu cho hi a ni. Lawmin ka puang zel dawn, lawmin ka puang zel dawn. Ka dam na Krista cross chanchin hi. Chuan thu reng ka nei lo, sawi thu pawh ka nei lo. Ka dam na Krista cross thu chauh lo ni chu. A ropuina silfe mipa chungtu chu thil dang zawng hung chungin kei min lung kan ta. Kei pawh ka hlawkna thu thil te. Amen. Hallelujah. Amen. Lal ka chhandam tu ti ka tin ku chhuak a. Lawmin ka puang zel dawn, lawmin ka puang zel dawn. Dam na Krista cross chanchin hi. Chuan thu reng ka nei lo, sawi thu pawh ka nei lo. Dam na la Krista cross thu chauh lo ni chu. Mipui te lo nghingin lungpui lo khia. Huan zang chu lo thlerin rawlhluin a rawn hming zo. Tiang em a thil tih thei cross hlui na ropui chu. Sual hawi te hian zalehna thleng ta. Lawmin ka puang zel dawn, lawmin ka puang zel dawn. Ka dam na Krista kraws chanchin hi. Chuan tur reng ka nei lo, sawi tur pawh ka nei lo. Thlam na Krista kraws thu chauh lo hi chu. A ropuina silhfen hlipa min zawngtu chuan. Thil dang zawng zawng chanin Kei hi min rawn thlang ta. Kei pawh ka hlawkna tur thil te chu kalsan in. Ka lal ka chhan dam tur i ka Hallelujah Amen. Lawmin ka puang zel dawn, lawmin ka puang zel dawn. Come the Krista kraws chanchin hi. Chuan tur reng ka nei lo, sawi tur pawh ka nei lo. Krista kraws thu chauh lo hi chu. Mipui te lo nghingin lungpui a lo kia. Puan zar lo thle chhuakin Khawvel pawh a tin zo. Tiang em a thil tih thei Diau siau in a ropui chu a. Sual bawi atang te tan Hallelujah! Zalen na a thlen ta. Lawmin ka puang zel dawn, lawmin ka puang zel dawn. Come the Krista kraws chanchin hi. Chuan tur reng ka nei lo, sawi tur pawh ka nei lo. Dam na Krista kraws thu chauh lo ni chu. Dam na Krista kraws thu chauh lo ni chu. Le, tunah nula te maw ani kan second session te Lalpa hnena min hlan sak atawngtai turin a lo sawm ang. Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Lalpa kan nun Hallelujah Amen Amen Lalpa Zarina kan fel Hallelujah Amen kan that vang pawh ni lova Lalpa hetiang hmun min hruai thleng a Lalpa kan lawm a Lalpa first thenah pawh i thu te Lalpa i hmangaih ropui zia te kan hnenah i puan chhuah leh van lawm thu kan hrilh a Amen Hallelujah Lalpa second season ah pawh Lalpa nangmah chiah lo thu ber la lo ropui ber la lal ber ang che Hallelujah Amen Lalpa Hallelujah Thlarau Thianghlim Lalpa min lo chen zir leh theuh la, Lalpa Thlarau hmun kutah min lo hruai leh la, zawhna leh chhanna tur zawng zawng pawh Lalpa nangmah atanga chhuang leh vek rawh se. Amen. Thusawi chungin Isua Krista hming kan rawn leng kan rawn nghah a ni. Amen. Awle, tunah chuan a duh piang tan Pathian thu atangin zawhna zawh theih. Christian chhungkaw campaign kan nei thin a, chutak an an campaign hna chu inkhawm tam, thawhlawm thawh that, buhfai tham thawh that a ni. Chhung inkhawm lam. Chutah chuan enge an campaign hemi hi ka thinlung zawng zawng hi kei front deuh sawi tak a tam thei miah lo mai ni an campaign an rawn campaign lah hian umm entir nan sawi ta ila chuan kan lo tel tha a ni chhungkua hun chat an hmang te inkhawm tam te pawh tha tho a a tha a mahse an campaign lah chuan inkhawm tam teh rei ngawt. Chuan pawisa thawh thawh lo thawh thil pek pek khat in ang zawng pawh ni chu. Khatah khan keimah ka experience pakhat chu han sawi ve ka duh a, kei lo mai a sawi lo la. Mini ATM hi ka enkawl a, vawi zan khat chu ka rilru a insual hle a, vawi Pathian chu rilru zawng zawngin chakna zawng zawngin en kha. Thinlung zawng zawngin. Thinlung zawng zawngin ka ngaihtuah a ni. Zawng zawng a duh si ka ti. Chuan a tukah hian ka chhuak tur hi lung chu ka thawk chhuah zawng zawng Pathian hnenah an pe teh. A chuang bang awm chuang lo, kat pawh awm chuang lovin ka ti ka tawngtai a, ka ka kal chhuak a ni. Mini ATM ka ti avang kan inah kher ka ti lo va, hmun lun laiah hlawk ka duh avangin ka ti thin bawk a ni. Tah chuan ka chhuak a, mak deuh mai chu kal hnuah hian ka kal lai tum tumah ka la hmu ngai lo. Mi ang lo drop lutuk en pawh ka ten a ni. Ka hmangaih thei lo pawh ka chiang a ni, ka hneih ka hneih duh lo. Kan mite inhmu ta tlat mai ni. Chiang a ka chhuak tir ka tih hma hma atangin tah chuan nileng khan ka tih dan thin pangngai thul ka ka in ka ti leh thin ka ti ta a. Kha mi ang lo kha mi kalsan miah lo mai ni. Ka bul hnaih ah khan rawn thut ta zel a, a rawn mi rawn hnaih telh telh ang tih te kha ka hlau zawk a ni. A chan chu midang ang bawkin ka ten ve tho, ka sawi tawp mai a. Tah chuan ka hnathawh hun a lo tawp a, tlai te lo nia. Pathian hnena ka tawngtai ang ngei chuan ka thawh chhuah zawng zawng ka chu vek a. Ni khata ni khata ka lak luh zawng zawng chu Pathian hnenah ka hlan ta a ni. Mahse mak khawp zanah ka rilru thi thei miah lo chu kha nu kha a mit nen kan inbelh a kha a thi thei ta miah lo mai ni. Ka thawk chhuah zawng zawng chu Pathian hnenah ka pe. Mahse hmangaihna ka nei miah lo. Tih kha ka inhre chiang ta lutuk mai ni. Chhunah thil ei hun lai ka bula thut pawn ei tur ka pe lo. In tur pawh ka pe hek lo. Ka tel zawk a ni. Chumi vang chuan kan Kristian chhungkaw campaign a pawisa thawk that tih rih khawp chu chuan a va han zikluak awm lo ve tihna rilru ka nei ta a ni. Pawimawh taka ka hriat chu hei hi min sawi chak la, kei chu ka sawi sel ngam lutuk lo va, kohhran mi pawh la mahse kan in an neih chang chuan ka hnial ve fo, mahse ka dinhluat din an nih vangin chhangna min pe zel, mahse ka lungawi ngai chuang lo, ka thinlung in hmeh thei lo. Hemi hi thil tih chi a ni nge ni lo tih ang zawng hian engtin nge zawhna ka siam ang che ka hrethiam lo. Pawisa thawh that entir nan vai tham te pawh kan tham tak tak lo. Lo in kan chhuak tum hnar in dawt ka ti a, kei chuan dawt ka ti a, tumah kan tham lo. Chuan kan lo kan teh zat lo chu ti zat a chhung dik vek in an puang lo. Buhfai tham nih loh tawp chu buhfai no nih chu ka ti thin. A thawk tam in no sang tih te thawk a ti phei chu ka nun te hi za. Kan tham zat te chu ang put awm tak hi ka ti thin a ni. Chutah chuan he thil, he chungchang hi kei chuan keima mimal nei danah chuan thlak ngai hle ka hre ve a, amaherawh chu ka lo dik lo ve thei tho a, chutah chuan zawhna ka rawn siam a, engtinge a zawh dan pawhin tak tur che chu ka hrethiam lo e. Mi chhan dan chu thiam mai ka ring. Male. Nie, Kohhran campaign a kha i rawn sawi a, i ngaimawhna, i i ngaimawh laia kha sawi fiah hmasa ta ila, chuta tang chuan Lal Isua zirtirna kan lut dawn nia. Um, tunah hian Presbyterian Kohhran i ni tih a hriat a, chutah chuanin Presbyterian Kohhran, Mizoram, Mizoram Presbyterian Kohhran hianin campaign ah hianin buhfai tham thawh tam te, inkhawm that te, chhu inkhawm neih that te, tin eng nge tih lehkha dang pakhat kha sawma thawhlawm ip pek that tihna a nih chu a kha an rawn campaign ta a. Pakhatna chuan kan hriat tura chu khangah khan thil sual pakhat mah min zirtir lo a ni. A tha vek. Mahse, i vei nia ka hriat lai leh vei awm laia chu a phena Krista hmangaihna atanga chhuak tura thlaraua kan khah theihna tur atana tan la si lova a rah sawr a sawr chhuah tumna kha i vei niin ka hria. Chu chu a vei awm reng bawk a ni. Lal Isua hun laia Pathian ina a dem nat ber ber Farisai te kha chung kawngah chuanin tuman an khum theih loh te kha an ni. Sawma pakhat kha Pudina nen lam khan chu thlai chi khat kha ni mai a, an buk thlap thlap a ni. Chuvangin dan angah chuan thiam chan tumin theih tawpin an tang ve a. Amaherawh chu an chhungril nun an thinlung kha Lalpan a hmuhsak si a. Thlan hnuaih var teu pawn lam a fai a, mahse chhungril lam chu thil tenawm lir a khat si teu a ti a ni. Zaninah hian Kohhran hote hianin takna nei tur hian thu takah hian inhruai tum ila, tuna kan sawi zawng zawng kha chu a rawn rah chhuak mai ang. Chuvangin kan approach, kan buaipui leh kan beih dana hi thlak a ngai. Thil tuma kha chu tha reng. Sawma pakhat chu hmanzanah pawh kan sawi tawh a, pelo kha chu Lalpa ina i rukru a tih kha a ni a, Pathian ram pawh a chang dawn lo a ni. Tin, inkhawm chu mi thenkhat tih dan in inkhawm te bansan lovin a ti a, dik chiah inkhawm hi bansan tur a ni lova. Sam kan chhiar phei chuanin hmun danga ni sangkhat awm ai chuan i biakin kawngkhar vengtu nih pawh ka duh zawk te tia thlahlel ngawih ngawih a. Pathian chenna hmun a ni a, Sam 73 ah chuan chu biakin a kal chuanin i heta thlarau mit mi hausa te a hmu a, del lek lek a kha a var thu te sawi a ni 73 ah khan. Chuvangin chu biak buka chu Pathianin i Solomon-a ina temple a sak sak pawh khan Pathianin a chenna tur atan a rawn enge a rawn nem nghet a nih kha. A halral thil hlan te main a rawn kang fai a nih kha. Chutiang chuanin buhfai ṭham te pawh hi kan hria kha sinu ina Pathian tan a ei bel aṭanga a phak ve tawk sum a nei lova chuvangin a buhfai ei tura kha Lalpa tan a ṭhamin Kha kha zuar chhawng a, chumi sum chu thawh lut a theh lut tih te kha a bul tanna chu a ni a. Chu chu a tihna thinlunga kha a thianghlim a ngai a nih chu. Mahse chutah chuan nichin a i sawi ang khanin intihsiakna ang hian a kal lek lek tawh a ni. Thawhlawm te pawh kan publish a, chutah chuanin tunge thawh tam tam tih te hi kan inhriatsak vek hi thil tha a ni lo. A chhan chu mi rethei te te an awm a, an tan a zahthlak. Mahse an phak tawk a, dik taka an hlawh atanga 11 an pe an pe anih chuan Lalpa chu lawm si anih chu. Mahse mihring kan nih chhung chuan kan lo inteh leh si thin hi. Helaiah hianin hemi thawhlawm ip chungchanga publicize pawh hi chin tha lo tak niin ka hria a. Pathian thu kal a ni. Kan thil tih that te chu Pathianin a hriat kha tawk anih chu. Hi Kohhran Committee in hria sela tawk leh a ni mai. An hre lo thei lo anih chuan chhiartu an ni a. A bak hi chu publish loh hi a Pathian thu a nih chu. Chuvangin chuta tanga en chuanin Pathian duh dan anga Kohhran te thu taka kan inhruai lut a, Lalpa hnena kan inhruai lut a, Pathian thu a thlarau a rawn kan bawl chuanin khang zawng zawng chu inkhawm leh te, inkhawm rawh inkhawm rawh tih a ngai lo. Mi in thlarau thianghlim a nei tawh chuan inkhawm hi chak tawh zawk a. Thil pe rawh tih a nawr a ngai tawh lo a, pek chakna kha Lalpan a pe tawh zawk a, thil phalna kha rawn pe tawh zawk a. Tin, chutiang bawkin buhfai ṭhama pawh kha mihring hma ṭham tam nih lam ni lovin Lalpa tan a ṭham tawh dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A chhan chu maw ka unau teu, kan thinlung hi thianghlim si lo chuan mite hmaah ti ṭha leh a ber pawh hi hmu mah ila Lalpa hnen aṭang hian lawm kan hmu dawn lo tih hi chiang takin i hria ang u. Kei Lalpa i mitin an awm dan ang zel en thil tih rang zel a pe tura rilru en chhuaktu thinlung fiahtu ka ni a ti a. Lalpa hian rorel a ni ah hian kan thil tih that ringawt ni lovin kan tihna thinlung nen lam hian a buk tel dawn. Chuvangin chu zawk chu kan inzirtir tur a ni. Korin lehkha thawnah chuan a ni leh thil pek chungchang enge min zirtir? A petu chuan pek loh thei anga ngai a pek lovin lawm takin pe rawh se. Pathianin lawm taka petu a ni, a lawm thin a ti. Chang zana ah chuanin lawm chungin Lalpa rawngbâwl ro ti a nih chu. Chuvangin chu zawk chu Kohhran hote kan zirtir zawk tur a ni. A dang kha thulh chuang lovin inkhawm taima turin kan inzir kan inzirtir tho tur a ni. Sawma pakhat pek kan inzirtir ang. Amaherawh chu a phena a tihna thinlunga kha kan inzirtir tel si loh chuan dan ang mai a tiin kan kal ang a, a tawpah chuan uan thuannaah te khangah khan a lut mai mai dawn a ni, intihsiaknaah te. Chuvangin i Kohhranin a khati zawnga hma la kha a sualna pakhat mam lo. Mahse langin a phena hmangaihna atanga chhuak, Pathian atanga chhuak, Lalpa tana inpekna tak tak nena tih a nih si loh chuan a titute tan khan engmah sawtna a nei lo chatuan atan chuan lawmman a nei dawn lo tihna a nih chu. Chuvangin kan tihna thinlunga kha kan inzirtir tel a, chu tih duhna thinlung thianghlim chu Keimahni a tuam theihna turin Pathian thu takah hian kan inkaihhruai tel a ngai tia kha khami a kan sawi duh chu a ni e. Khawngaih erawh chuan Krista Isua hnungah chuan ka u. Chuvangin in taksa in taksa duh zawng in zawmna turin in taksa ti theiah chuan sualna in rorel suh se rawn ti a. In taksa peng te pawh felna hriam hrei atan sualna Fel lohna. Aw, fel lohna hriam hrei atan sualna hnenah pe kal hek suh u. Amaherawh chu mithi zinga ta nung leh angin Pathian hnenah in pe ula, in taksa peng te pawh chu felna hriam hrei atan Pathian hnenah pe kal zawk lo a rawn tih hi hei hi hetah Rawng pum khata keu leh leh rawng pum khata khan chang lina, chang thum leh chang lina, chang ri then hian Pathian Pathian in hman lai na leh Pathian hnungah chuan a zawh nei ta taiin a tiam tawh a, ani chu tisa lam chhuak chuan Davida thlah Davida thlah a piang a ni a, Thianghlimna thlarau lam thu erawh chuan mithi zinga ta thawh Thawh a thawh lehna chuan Pathian Fapa a nih a si takin a hriattir a. A hming avanga rinna chu hnam tin zinga mi awitir turin amah avang chuan khawngaihna leh tirhkoh nihna kan chang kan chang ta a, kan chang ta. Chung zingah chuan nangni pawh Isua Krista kohte in ni a tih nen hian a hmet bel thei ngem tih laiah kha ka rawn zawt tun. Khami rawng hmung khat leh rawng hmung ruk kha. Chhiar nawn leh ang aw, i chhiar tawh tho nangin. Rawm bung khat chang thum emi tih kha, chang hnih leh chang thum. Aw, chang hnih chang thum kha dah kawp a nia Mizo Bible ah hian. Aw, hnih thum, dah chang hnihna atang khan tan ang aw, chang ruk thleng. Chu chanchin tha, a fapa kan Lalpa Isua Krista thu chu, Pathianin hmanlai ngawr aw changkhatna atangin chhiar teh ang a chhum mung tlat. Paula Isua Krista bawi tirhkoh ni tura koh Pathian chanchin tha hril tura tih hrana chuan hetah hian tirhkoh Paula hian eng atan nge Pathianin a koh tih kha rawn sawi chiang a nih chu. A kohna dawna chu Pathian chanchin tha hril tura tih hran a ni. Chu chanchin tha a fapa kan Lalpa Isua Krista thu chu Chanchin tha hi chu Isua Krista chanchin hi ni tihna a ni. Pathianin hmanlaina lehkha thianghlimah chuan a zawlneite kaiin a tiam tawh a, chu chanchin tha a fapa khawvel zawng zawng sual ata tlan tura Pathian ruahmanna chu Pathianin hmanlaiin thuthlung hlui hunah khan a zawlneite kal tlangin a lo puang lawk tawh a nih chu. Lehkha thianghlim a tih chu thuthlung hlui emaw Hebrai Bible kan tih kha a ni. A zawlneite kaiin a thiam tawh a, ani chu tisa lam thu ah chuan Davida thlah a piang a ni a, dik reng a, Davida thlah ze ding a ni a, chu chu Mathaia bung khatah thlah tu chhuina ah khanin chiang takin Mathaia khan a rawn tar lang a. Thianghlimna thlarau lam thu ah erawh chuan mitthi zing ata a thawh lehna chuan Pathian fapa a nih nasa takin a hriattir a. Thianghlimna thlarau lam thu erawh chuan mitthi zinga ta thaw lehna chuan Pathian fapa nih nasa takin a hriattir. Mitthi zinga ta thi leh tawh lo tura tho hlen hmasa ber chu Lal Isua Krista hi a ni. Chu chuan Pathian fapa a nih zia nasa takin a rawn tarlang a tihna a nih chu. Hei hi chanchin tha sawi zelna a ni tih kha kan lo hre dawn nia. Krista thihna leh thawh lehna hi chanchin tha kan tih chu a ni. Korinth thawnkhat bung 15 chang khat atanga chang liah chu chu a inziak a. A hming avanga rinna chu, Isua Krista hming avanga rinna chu, hnam tin zinga mi awi tir turin amah avang chuan khawngaihna leh tirhkoh nihna kan chang ta. A hming avanga rinna chu hnam tin zinga mi awi tir turin, awmzia chu hnam tin zinga mi Krista hnena hruai turin, ringtu a siam turin, amah avang chuan, Isua Krista avang chuan khawngaihna Rawngbâwl hna kan thawh hi khawngaihna vang a ni a, kan phu vang a ni lo va, a khawngaihtu khawngaih vang a ni e. Le tirhkoh nihna kan chang ta, a ti a ni. Chuan tirhkoh Paula khan kan that em avangin tirhkoh min ruat lo va, Lalpa hian khawngaihna vanga tirhkoh ni tura ruat kan ni tih kha chiang takin a sawi a nih chu. Chung zingah chuan nangni pawh Isua Krista koh te in ni a, a ti a. Chu chu Rom khua a zentel kohhran te chungchang a sawiuna a ni ve thung a nih chu. Chuvangin Krista koh te in ni a, engti turin chanchin tha hril tura koh kan ni vek. Helaiah hian ringtu zawng zawng hi chanchin tha hril tura koh kan nih thu a sawina a nih chu. Amah tirhkoh Paula chauh kha a ni lo. Awle tunah chuan Rom bung ruk kan chhiar lenga i sawi a kha. Tichuan chumi kan hrilhfiah hnuah chuan Bung khat a mi leh bung ruk a mi hian inkungkaihna a nei em tih kha kan sawi dawn nia. Chang 11 atangin i ti a, mahse langin a hma lampang thu kha chhiar loh chuan i thum bung dawn tlat a. Chang kuan atangin chuan ang aw. Krista chu mitthi zing ata kaihthawhin a awm a, a thi leh dawn tawh lo tih kan hre si a, aw, a thawh lehna hi chatuan atan a ni. Thihna tem teuh dawn lo. Hei Lal Isua lo pawh kha mitthi kaihthawh khan awm nual a nih kha tiro. Thuthlung thara ringawt pawh hmeithai fapa kuanga an khung tawh te, tin Jaira fanu i thi te, tin Marthi leh Mari nuṭa Lazara te a kaihthawh kan thu kan hmu a ni. Chungte chu mahse an thi leh vek a ni. Lal Isua erawh chu thi leh tawh lo tura kaihthawh hlen a ni. A thi leh dawn tawh lo tih kan hre si a, thihna chuan ama chungah thu a nei tawh lo. A thihna chu sual lam kawngah chuan chatuan atan sual lam kawngah awmzia chu kan tan Kraws a thih khan a sual vangin a ni lo tih kan hria a, kan sual phurin a thi a ni. Kan sual man bat pe turin chatuan atan vawi khat chauh a thih thu a sawi a nih chu. A thi leh dawn tawh lo, a thihna chu ama chungah thu a nei tawh lo. A thihna chu sual lam kawngah chatuan atan vawi khat chauh a thi a ni. A nunna erawh chu Pathian lam lam kawngah a nung a ni. Pathian lam kawngah a nung a ni. Chutiang bawkin nangni pawh sual lam kawngah thi tawhah inruat ula, a ti hian hei hi chu Lal Isua Krista thihna leh thawh lehna ringtu zawng zawngin a kan inṭawmna a ni. Ringtu hian Lal Isua Krista a rin hian eng nge awmzia? Ring tih khan ka tan a thi tih ringawt hi a ni lo va, rawm bung ruk hian a hnenah khen behin ka awm tih hi kan ring tur a ni. A enga chu maw? Kan mihring ze hlui ti kher ang aw. I taksa chu Lal Isua hnenah kum 2000 kal ta khan khen behin a awm lo tih chu kan chiang sa vek. Mahse i tisa chu khen behin a awm a ni. Chiang em? Taksa chu hei khawih theih i taksa hi a ni. Tisa chu mihring hlui zia sawina a ni zawk. Chu zia chu Setana zia hi a ni. Pathian laka hel tlat zia hi a ni. Chu chu rawmbung ruk chang ruk kha kan en a ngai. Heng hi hriala kan mihring hlui chuan hnenah khen bein awm ve ta. Sual pu taksa chu engmaw tih boral a awm theihna turin tuna chinah sual Maw? Sual bawi ata kan chhuah theihna turin. Aw, tu pawh thi tawh chu sual laka chhuak tawh si a ti. Chuan Krista hnena thi tura inpek rinna awmzia chu a ni. Chu chu chang 11ah chuanin chutiang bawkin nangni pawh sual lam kawngah thi tawhah inruat ula, Pathian lam kawngah erawh chuan Krista Isua nungah inruat ro ti a ni. Chumi awmzia chu ringtu chuan sual lam, sual lam thil reng reng lakah chuanin Kraws a Lal Isua hnena mihring hlui chu khen ve tura pek phal tawh avangin, chu chu tuia baptisma hmanga a puan avangin, Isua thihna leh thawhlehna a tawmpuiin a puanna a nih avangin Krista hnenah khenbe awm tawhna puannaah chuanin sual thil sual tih reng reng lakah kha chuan thi tawhah a inruat tur a ni tihna a ni. Pathian lam kawngah erawh chuan awmzia chu Pathian duhzawng tihna lamah erawh chuan Krista Isua nungah inruat rawh se ti. Chu chu piangthar ringtu nun pangai tur a nih chu. Sual lamah chuan ka thi tawh. Entir an thil tisual turin mi min rawn sawm ta se ngaw rawh. Khami lamah kha chuan ka thi tawh. Ka ti thei tawh lo. Aw. Chu chu sawifiah nan chuanin Watchman-i a lehkhabu ziak The Normal Christian Life, Kristian nun pangai tih a kha tah khanin tehkhin thuin helai thu mihring hlui thihna hi rawn sawifiah nan China rama ringtu tha deuh mai hi entir nan a rawn hmang a. Vawikhat chu train ah hian an chuang a, rail ah hian an chuang a. Tan chuanin i a bulah khan a piah lawkah khanin Chinese mipa pathum kha an thu ve a ni. Chuan khatia train a tlan hnuah khanin lehkha den hi an rawn phawrh chhuak a. An thian pathum chuanin an la zin rei dawn si a, i tikhanin lehkha an deng tan ta a nih chu. Mahse an in kawp kim lo va, pathum an ni a, an game khelh tura khan mi pali inkawp kim kha mamawh sia. Chu Kristian an piah lawka thu chu an sawm ta a nih chu. Ei thianpa, rawn tel teh kan inkawp kim lo tlat. I rawn rawn tel la chuan kan inkawp kim chiah dawn asin, an ti an sawm a. Mahse chu Kristian tha chuan inti hian a chhang a nih chu, Kut ka nei lo, a ti a ni. Lehkha denna turin kut ka nei lo, a ti a nih chu. An hrethiam lo khawp mai a, Kut i neih reng kha eng nge sawi awmzia, kut pahnih nei lawm, hei deng thei reng rawn kal rawh, an ti a. Ani chuan chutah chuan rawm bungruk thu hi hrilhfiah ta a nih chu. Krista hnenah khen beiin ka awm ve ta. Maw? Galatia bung bung hnih chang 20 thu te. Chuan Lal Isua hnena kut chu lehkha deng thei tawh lo tura khen beh a nih tawh thu kha hrilh ta a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau te chuti khawp chuan maw kan chian a ngai sual laka thihna ah hian. Chutiang bawkin nangni pawh sual lam kawngah thi tawh inruat ula, Pathian lam kawngah erawh chuan Krista Isua nungah inruat rawh u. Zaninah hian engvangin nge piangthar tawh si hian sual hi kan la khawih kan la khawih theih? Khen beh nunah hian kan chiang lo a ni mai lo maw? Beh tur hian kan la pe phal kim lo a ni lo mai lo maw? Thi tur hian kan la inphum ral phal lo a ni mai lo maw? A chhan chu he thu hian sual lam kawngah chuan thi lah thi tawh in ngai rawh a ti. Mitthi chu maw bia bia mah la chhang thei lo che. A vua leh vang te lei chin te thisen zawmpui ten ṭah ṭah mah sela au mah sela lo kir leh rawh ti mah sela engmah hre tawh lo. Mitthi ni ruang a ni. A nunna kha thaksa awm tawh lo tiraw. Chutiang khawp chuan sual lam kawngah hian Kristian te hi kan thi a ngai. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mahse Pathian duhzawng tihna lamah chuan nung sarin kan awm thung tur a ni. Thlarau Thianghlim ina min rawn bet chiah hi inpeih at hian kan awm tur a ni. Min tirhnaah hian kal tur hian kan inperh tho at tur a ni. A hming avanga tuar tur hian kan inpeih at tur a ni. A chanchin tha hril tur hian kan inpeih at tur a ni. A thuawi turin, hmelmah te hmangaih turin, min hawtute tawngtai sak tur hian kan inpeih at reng tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu ni he changin a sawi chu. Chuvangin in taksa duh zawng inzawmna turin in taksa thi theiah chuan sualna in rorel suh se ti. Chuvangin in taksa duh zawng inzawmna turin he tisa chakna hi Kristianah hian a bo lo tih hi a sawi chiang khawp mai he chang hian. I pianthar hnuah pawh ka pianthar hnuah pawh tisa chakna mit chakna leh damchhung ropui lem awkna hi a la thi lo reng reng. A dik em? In nalh deuh hlek i hmu a, ui i ti leh mai tawh nei ve ila, ui a van nalh em i ti a, nalh em tih khan i lawmpui miah lo, i duh ve vangin nalh i ti. Chiang em? Motor nalh deuh i hmuh khan a neitu i lawmpui vangin i en miah lo, i duh ve. Awhna a ni em chu chu? Sual a ni em awhna chu? Ni e. In taksa duh zawng inzawmna turin in taksa thi theiah chuan sualna in rorel suh se, hmun reng chang suh se tihna a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Chang 13. In taksa peng te pawh fel lohna hriam hrei atan sualna hnenah pe phal hek suh u. Fel lohna hriam hrei a tih awmzia chu maw? Pathian dih duh loh zawng tih nan i taksa kha sual tan pe phal suh tihna a nih chu. Amaherawhchu mitthi zing ata nung leh angin Pathian hnenah inpe ula, chu chu Rawmbung 12 chang khat leh chang hnih a sawi chiah kha a ni ta. Inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawm tlak nei turin in taksa chu inhlana ka ngen a chiu tih kha tawh. He taksa hi kan mihring hlui ni tina Lal Isua nena kan khen beh a zarah hian he taksa hi Pathian duhzawng tih nan chauh ka mit chu a duhzawng en nan, ka beng chu a duhzawng ngaihthlak nan, ka ka chu duhzawng sawi nan, ka rilru chu duhzawng ngaihtuah nan, ka thinlung chu a duhzawng zawn nan, ka kut te chu a duhzawng tih nan, ka ke te chu a duh lamna lama kal nan ka hmang tawh tur a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka thlarau rilru taksa thinlung engkim mai hi a tan, ka sum leh pain ka hun, ka tha, ka thiamna zawng zawng a tan ka pe tur a ni tihna a ni. Mitthi zinga ta nung leh angin Pathian hnenah in pe ula, in taksa peng te pawh chu felna hriam hria tiang tan Pathian hnenah pe phal zawk rawh u, a ti a ni. Awle, bung khatna a chang hnihna atanga chang ruk thu nen khan hei hian inkungkaihna a nem nei e. Bung khatna ah kha chuan chanchin tha hril tura koh kan nih vek zia sawi a. Bung rukna ah chuanin chutiang anga Pathian hman tak ni tur chuanin sual lam kawnga kan thi a ngaihzia min hrilh thung. He taksai Pathianin a a chanchin tha hrilh nana duh tawka hman tura pek a ngaihzia leh a thianghlim a ngaihzia a sawi na a ni. Chu chu bung rawmbung khat chang hnih atanga chang ruk leh rawmbung ruk chang 11 atanga chang 13 thu thlunzawmtu chu Timothea thawn hnih bung hnih chang 21 thu kha a nih leh chu. Enge chu chu inhriam? In Aw. Chutiang thil laka mi inthiar fihlim chuan bungbel thianghlim Lalpa hman tlak a lo ni ang a ti. Aw. Chuan khang tisa chakna laka mi a inthiar fihlim chuan Lalpa'n chanchin tha hrilh theih hrilh hrilh nan a taksa a ka a ngaihtuahna kha rawn hman sak thei a nih chu. Aw. Chu Pathian thu inkung kaih kual vel dan kha kan hmu thiam em? Umm. Rawmbung khatah chuan ringtu zawng zawng hi chanchin tha hril tura koh kan ni. A Paula kha koh a ni alawm, kei chu koh ka ni ve hlei nem i tih takin, mahse kha kha Rom i chhiar chuanin bung khatnaah khan ringtu zawng zawng te hnenah hian chanchin tha hril thu pek hi pek kan ni vek. Ka lu la hnam tir mi zirtirah te siam ro min ti vek. Chumi a nih theihna tur atan chuanin he mihring hlui tisa lakah hianin khawvel thil lakah sual lakah a thi a ngai. A chhan chu maw chawhpawlh nun chunga chanchin tha i hrilh chuan i ka chuanin chanchin tha puanga i nunin a thai chhe zel ang. Tuman an awih dawn lo i chanchin tha hrilh kha. A dik em? Ring lo tu hnenah hian maw i chanchin la Isua chanchin a sawi hmain i nunin thu i sawi phawt a ngai. Chuan i sawi a khan awi ang. Chumi sawi fiah nan chuanin missionary pakhat chu Hnam mawl zingah hian Mission Organization khan an tir a, ram changkang atangin a kal a. Putar lam hi a nia. Mahse thlarau bo veina leh Lalpa kohna dawng tak tak thlarau bo te hmangaihna nei a ni a. I missionary chu kan hriat angin hnam mawl zing an zuk kal chuan an culture te an zir a, an nunphung te an zir a, an zingah khan chen an zir a, an tawng te an zuk zir a, an tawng an zir hnuah khan chanchin tha an tawng ngeiin hrilh tur a ni ta a ni. Tawh! Chu chu mission Missionary hna kalphung a ni ta a ni. Arunachala mi an kal chuanin Arunachala an tawng Apatani ho nih chuan Apatani ho tawng khan zir a ngai a, an tawng an zir hnuah khan Apatani ho khan tawng ngeiin chanchin tha an hrilh a ngai. Chutiang chuanin chu pa pawh chu chu hnam mawl zingah chuanin i tirh a ni a, mahse a upat tawh vang khan tawng kha a man zung zung lo a ni. Amaherawh chu theih tawpin rawng a bawl sak a nih chu. Tawng kha thiam thei thlawt lo kha a tirtu mission organization khan i thiam tawh em an han ti thin a, la thiam thei lo kha ti leh a, a kum a kum te lawm tawh hnuah pawh khan a thiam thei si lo a. Tichuan a aia qualified rilru chak naupang zawk inpe bawk si tlangvala chu Chu putar missionary tana inpe aiawh chuan rawngbawlna hna a sawt zawk theihna tur atan khan nang chu lo haw mai rawh an ti a, polite deuh khan lo haw tawh mai rawh khan an ti a. Tichuan a aiawh turin chu tlangval chu an ti ta a nih chu. Tlangval chuan rin ang ngeiin a rilru a chak bawk a, thil a man chak a, reilo te khan hnam mawl zinga awm khanin an tawng kha man nghal zung zung mai a. Kar lovah an tawngin Pathian thu hrilh thei ta a nih chu. Tah chuan Isua. Ngai takin an mahni tawng a zir ngei hmang chuanin a hrilh let ta a. Chutiang mi chu kan hmu tawh an lo ti nih chu. Tah chuanin chu tlangval chuan a theih hlei nem Lal Isua Krista chu kum sahnih kal ta khan Calvary Cross ah khutah Israel ramah ah piang a sei lian a ram dangah kal ve lo a thi a, ni thum ni a tho leh ni sawmli hnu a vanah chho daih alawm, in hmuh ngei nawm lo hrim hrim kha a ti a. A Bible knowledge atang khan ni lo kan hmu alawm khan ti deuh tlat a nih chu. I hma a putar kha chutiang mi chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kha tlangval thusawi awi awmna tur chuan kha putar nun kha lo va han pawimawh em. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau kain chanchin tha hi nal takin thiam takin Bible chang vawn ngai zawng zawng leh hrilhfiah ngai zawng zawng hi nal takin thiam takin awi awm tak pawn kan hrilh a ni thei e. Mahse kan nunin a nunpui si loh chuan kan nun hi a en si loh chuan engtin nge maw an hmuh ang leh la Isua hi. Va pawimawh em? I rawn zawt chu ka lawm khawp mai. Chanchin tha kan hrilh theihna tur chuan Cross ah khen be a kan awm angai. Kan mihring hlui tenawm tak hi a ral angai. Pathian duh zawng chauh ti tura mi hlang kan ni angai. Chutiang kan nun phawt chuan kan nun hian kan thusawi kha a rawn nem nghet dawn. Miten min chhia min thlir reng e, ka awm dan zawng an hai lo. Krista nun mawi leh chanchin tha. Khawiah boruak ah emi, thenawm pa inah emi, ka motor nei ah mi ni lo, keimah hian hmuh an chak thin. Ka tawng ka chhuak a, ka che zia a. Nichina helai kan unaupa na sawi ang khan chuvangin Haw u, Lal Isua hnung hi a tak takin hi zui teh ang u. A chanchin hi chu kan buaipui, kan tuipui lutuk Mizo te hian. Mahse a hnung hi kan zui peih lo. Kan lawm alawm Lal Isua hi chu. Mahse hnung zui tak tak hi chu maw mahni ralna kawng a ni tlat a. Bungruk ei tar lan ang hian. Chuan he bungruk nun hi a taka kan nun pui theih nan tuna zawhna chhanna kha Lalpan mal min sawm sak rawh se.